tun lai kho vela chuan le kha thon han ti chu a in me te chiam to lova abikin tleol tan phei chuan a in me lo le zual to me thu han zia hrim hi skula kan le kha zirna kai hnoi thila a oma ni ngot lo chuan kan ching tam to vak lo buka chuti lai chuan Taylor Smith ti hian a Hmalam huna adu thu sam thua ziaka chuwa thu ziak chu le kha thon thataka a phone ang mai hian a phone ta thlapa April ni som pathum sang ni le som ni pathuma ama ngein a honatan ada thathlap pani ma se chu lekha chu hong turin Taylor chu adam ma thui talawani he lekha zia tonga thlagai lote a chuan pneumonia wangin athi thut maya chu wangin an fa athi nu deuhlok chuan anu chuan lekha thon dang dai tak mai chu a hai chuak ta ni athopui tong chuan amita la maya tim te chung ko hi an fanu an chana wangin an lung che maya mani fa te meu an han thi hi chuan hria thiam hawani an fanu an chana tonga bowa ka ri zuala han re chuan aru man han sin sa fel kha niya chuta chuan lekha chun chakta ni chu lekha thon ama le main thon na ti to mayang sang ni la somni pathuma ama vekin a hon tur chu an han mu chuan engomoti zong takin hadamna an nei pha an fanu kut nu an han mu chuan an nem ve bokaniang an han chiar ta dio Taylor nun hi enge a aniti kumsom liam ta chung kha chu a ol samang reng khop mai tuna chuan high school lo pass chuak ve ta kolom puilu tuk che ma se ilo lo pass lo nei chuan pass nge turin ma han le te le de chuan voin hi alana kumsom pakhatani na birthday lo ne rang to maya kumsom pakhatani ve to ama kha chuan kum khat lek khania de chuan pathian ne na in legend na tela thaim ila tong thaim pathian thu te chiarin in khom te ila tai maim iloin thla da ton I chuan tran han le duk te che tunai hian engdin huna nge kan tin hi ka ngai pui mo lowa ma se pathian chu la ngai su kan ta na to na le aim pek na zong kha ngai tu non le ta che e chuan rampon a te jin chuak ve toem thlona te chuang ve toem doctor hu ti te kha ien ve toem ila en lo ni chuan en ve ro am hu num phian asin ti chuan ma ni in en kol ve thei toem college kan kala nei chuan eng subject nge kan lak le achan chu loyak ni kha kan du thina eng poni se he le kha ka zia tang hian kum so ma kal le towa chu wangin thil tam tak ein thak dang lam to ang ti po ka khia thil chia le tha po a thleng nualang ma se chu hring non kal phung ve ga ngania chunga chuan tang tlat lowa ikal sana ipal tlang ve ze langai nia Taylor Smith tin ama le kha in thon na chu anu chuna han chira anu chuan Facebook lama a post dak ta nge ni chu mi nan han chir chuan chona na sa tak mai a petatlat maya voi tam tak ser non ni in comments po atam tamal khop maya an fanu chu aron le to don lo ma se am fanu chu engang mi nge aniang ti an kha thei wakin alanga chu chuan atiloma apa chuan pathian ne na an le chin na thatak chu a kha theya chu chuan atilom le zulani anu chuan a fanu chu ladam se zong college te kal ve tonga loyak te ni nge om sia ti in chu chuan hnokati ul zual thunga engponi se adam hun chunga toy luani he khovela chuan adu ang chu thleng ngai don lowa ma se su lo kal le huna chuan hi suan kai thovin aduang aya sang zo ka alada nge yang ti chu kan ring thei ome hetiang chanchin ngai nom tak nen hiam video danga khani mule vek don nia pathian in thudi ka khia anga ka ri fo Vladimir Khopuya chuan dor kai lano pang ve tak Ivan Dmitry Aksionov hi a oma dor pahni le ama pualin pakhat aneya Aksionov chu mel thatak sambuang thang mai kirlek lek hinia fiam thua duin zai ngai na hle bok atlang wal chhuat tir hian zuwa in ve viau mana a in tam deuh phei chuan a buai thak ve deuh thina ma se nupui anei tak chuna hi chuan zu chu ngei ta thunga han lem zeu chang chu anei thowa ni puya ron thowa Aksionov chu bazar puya kal turin ensiama akal don chuan anupui chuan Ivan voin chuan kallote idung changa mang thalo deuh ka mangania atia Aksionov chuan bazar puya chuan kavarui ilau deuh ne mo atia anui san mai maya anupui chuan ka hlo hi inge ni chia po ka felo mang thalo tak ka nei ti che hi ka khia chu ne mai
khâu bùi trong ai đâu hồ lại chuan đâu khum hẳn phoka xăm lâu chuộc vác vết tòa chú cầm ngã cầm mũ nì atia Aksionov chuan nui chungin van nei na en tir na ni chu ka bung ro ken zong hi ka khal zo ve ka nga enga mo thil thadeu ka kon hon don che nia atia ti chuan a chung chu mang tha a in khal diam ta kong chan ve vel akal man tia chuan a mel khriat sum dong nen an in tonga khwalbuk thumuna an thleng duna thingpui ten in duna sumin hu chuan muturin an pin dana an luta an muta ni Aksionov hi mengroi ngai lo nia jing khowo la ya jin kong zo hi adu dan ani thina khowar chen ma in asakor pu chu akai thowa asakor te bua sei tira ama chu khwalbuk nei tu in lama kalin thlen man te han pe a akal le ta nga lani mel som ni panga ve la kal towa asakor te cho e ti pa chol hadam adua anding ta khwalbuk pakhatan chola an cholna khwalbuk konga chuan a han thu chola khwalbuk hul hlia pa ron kal chuakin ei turam pai te chu ati lum tira atring tanga phora azai tarat maya sukor to lai lir hi dar khon rik cheng ne na ron thleng thut maya sarkar mi hi ron chuaka anunga si pai pan hi hian an ron zuya chupa chuan Aksionov chu an ron pana tunge nia engtika local nge ni ti ta chun ron zot ta Aksionov chuan zona chu thatakena changa thingpuiten in vedu lom ni tira som zuya ma se sokar mi chuan a zo bel zera khongai ni zanai ria nangma in nge sumdong thendang nen tukin zinga chu sumdong pa chu Hmalam enga tinge khowar ma khwalbuk chu asan tiran zo zera Aksionov chuan thilan zo dan chu makati ta dewa ma se thatakin na chang zera nakina chuan enga tinge ro ke mo tual thate mo angmaya hetia thumin zo tak chiam kabung ro phura sumdonga kalkania inge min zo waka tulna atita chu songkar mi chuan sipai te chu kowa helai bial wangtu police officer khania heng ka zo chan che hi chu nizana khwalbuka iria pui kha akhoka zailuma mu ani iwangani ibung ro kan dab don ani anti tamaya an thlenina chuan an lut diala police officer le sipai te chuan Aksionov pon thwa chuan phela an handapa officer chuan ip chunga chemte phorpa chuan he chemte hi tu ta nge ti tamaya ai ipatonga thisen kai chemte an phorla ya han mu chuan Aksionov chuna hlau to em maya he chemte hian engtin nge thisena kai thei Aksionov chuan chhana hantuma atong chuak le theidawa a ka hello ka ni lo ati thei to kani police officer chuan tukin jing khan sumdong pa chu a hoka zai hluma mu ania ati thei tu rom chun chu nangma che hi ni kongka kha chunglama kalania tu ma dang anom velowa chemte thisen kai chu i patangin hai chu ani ta boka email kha a phadui boka khaile engtin chi ngai tha poisa engzat nge ilak sak han soite le antita Aksionov chuan ati ani lo thu chu checham me vena han soya sumdong pa chu thingpui anin dun nu khan a hmu le to lo thu a sei boka sumpo sangret chau ama nei sa ken thu soin chemte chu ama ta ni lo thu a sei boka ma se adanga ok zo towa a hmel adang lap maya a khorna sada wangin thil ti suala ang tul mai boxia police officer chuan sipai ten hena chuan Aksionov chu phuara tolai li ga hlang turin thu a petani a ken phuar nuwa tolai li ga an thelu meu chuan Aksionov chu atap to zoi mai ni a poisa le bungwa zong an man sak veka khopui hnai beka thonin an tan tir ngala Vladimir khuwa chuan a chanchin thi thlai turin mian tir ta chu khuwa sumdong ta le tual chung mi ta chuan atlang walaya zuwa in ve thin thu ta chu soin tuna chuan mi thatak ani to thu chu an lo soya athu buai an ranta waizan kho sumdong thata a poisa sang ni ruwa an pu ta ni anu pui cho beidong ta hle maya rin tur ber ko kha thiam ta lawa an fa ten la teya ate ber chu nu ten helai an ni boxi ha fa te zong nen atan na khopuya chuan an lo kala atira chuan a pasal mu an phal sak lawa
ma se ho tu te an dil chiam nu chuan mu an ram ti sakta a pasal chu lung in tang te thom no hak ang hain khai diat bunin an ron kaya suam hmang lai mi tha hmang te da khom na pin dan atangin an ron kai chuak ti a mu chuan anu pui chu atlu noka ni kho khela vin ngom chen om nge nge ni aron hara afa de chu akwa khoma a pasal bula chuan a thuwa in lam chan chin te a khil nuwa engtin nge an ti ti ta chu azota ani chuan engkim a khil waka chuta anu pui chuan enge kan ti theita kang le atia kai son hena medic tak frem lo tu ga dil na thelu ane mai anu pui chuan kai son hena dil na thelu to dan te ma se am pom lo thu te chu a khil le ta hala action of chuan a chang thei ta lo leilam chu a bi taran maya chuta anu pui chuan kamu manga isam tuak wa ve kai lo ho ka mu kha mang mai ni lo ila frem kha mini ta khan jin chuak lo la ni tu atia a pasal somka ga chuan a kuzung tang zen lutin a hui saka du ber vania inupui hi thudik tak min han khilte iti ni lo tu atia action of chuan akuta a mai phumin atropa nangpui min lo ring hlal ve tho ni mo atia chuta tanin veng tu lo kala anupui te chu angkala hun to thu aron khilta action of chuan atop na tan anupui fanau te chu amang thata ni an kaliam nu chuan action of chuan an thil soi zong te kha angai to le le anupui nge pui na ring hlel ti a khita pathian chawin thudik chu khia a hne na chu kan lut tu aniang khongai na po a hne na tang chawin kan be se tu ani ti in angai to ta ni ti chuan action of chuan dil na dang po ajek to lova be se na a hlo vek to ni pathian hne na chu atong try ta action of chu vuak phota lung hlu lai chuna huna thon turin achung thu an relta ti chuan mi sual vuak na savun free for bok thua mai chuan an vuak na hliam te adam nu chuan cyber rama thiam lo chang dang te nen chuan an thon ta ni thiam lo chang lung in tang action of chu cyber ya chuan kum som ni perok lai mai om ta asam chu vuang mai na var vo to a khabe mul se tak po chu atuak to a mel hlim tak thin kha abota azanga kul to a zoite inakala atong tlem hle a anui ngai lo bok ma se atong try fo thung lungina chuan phekhok siam azira poisa tlem zong chu a mu ve pha chumi hmang chuan mithiang hlim te chan chin ti le khabu a leita ni tan ina eng om that apiangin a chiar thina cholni a zirlai bu te chiarin zaipol ate hatel boka a o po ala tha hle a tang veng tu ho tu te chuan action of zaidam na chu an hluta tang dang te point an za grandfather tia an ko lo le the saint an ti thina mithiang hlim tinani tang veng tu te hena thil dil du an nei chuan action of chu mathea mangin an soi dir thina an zinga inti buai anom chuan an thurem turin an roi thin in lam chan chin eng ma khwe ngai dawa anu pui fanau te chu an da mem ti po a khwe hek lo ni khat chu thiam lo chan tir rual khat hi an ron thon du ta tlaya chuan tang hlui ho chuan tang thar te chu ko khomin khoi tong local ngen nia enge an ti sual ti te chu an zo ta chung lo lut thar te bula chuan action of po chu athu ve maya ngoi ranga kun chungin an tan chan an soi lai te chu alo ngai thla ve ran maya tang thar te zinga pakhat sang deuh chak mel deuh mai kum som rok mi khabe mul tuak phau to chuan man ani chan chu a sei tan ta nie thuen te u tolai leng nu chia sakor pakhat in thlung hi ka kaya sakor ruwa chuan puin min man ta lo mole in thlen thuai ka du wanga lamai kha ka nia in thlen huwa ka chhual e mai dona tolai leng khal tu la kha ka thian ani boxia a poina om lo katia ma se anni chuan iru ka lom min ti tata khoyange ka ruk ti an soi the jing po ni heklo thil sual dang tam tak ti te chu ka lo nei tuwa mana khan he muna thon to tu hi kan zoka ti han ti la dot ka soi ni chu tun ma khan Siberia hian min thon tuwa ma se ka tang rei dawa ati ve zu azua tue mo hian khoilam chuang ngei ni alo ti zawa Vladimir khuwa ka nia ka chung te chu khuwa chuan an oma kan hming chu maka ka nia Semyonits ti in min ko tho bok atia action of chu on dak chuaka Semyonits Vladimir khomi sumdong
Aksionov te chung ko chanchin hriat in em an lada mem a kon tia hrete reng mai an kho sa theilu tu kolom an pa ber chu Siberia oma ke mani ang boka mi sual hini ve ma na ani nang kapu engwanga heta hinge ini zok atia Aksionov chuan avan duina te chu soi chu lo adu zoka ka sual wangin hetan ina hian kumsom ni pe ko omta ni hi ati taringot maya eng sual na mo maka ka semianis chuan han tilea Aksionov chuan ka phureng wangniang atia aba ka soi zui du lova ma se thian te chuan mithak hena chuan Siberia tan ina Aksionov chan chu an khila tuemo insum dong pakhata thata a thatu chuan a thana chemte chu Aksionov ipa hina da sia ti chuan diklo takin thiam lo an chan dir ta ni tin makara chuan Aksionov chu en vunga ama khu ben thuk pain avomok te lul em amak hle maya ma se ilang upata hle mai atia midang te chuan chu taka bakati chu enge chan nia mundanga Aksionov chu amuto rengam ni ti te chuan han zota ma se achang lo naute heta kanin mu hi amak hle ni ati le maya athu han soidana chuan makara chuan sumdong thattu chu ahriat nge yarin om ta hle mai makara chung chanchin chu ihretong tiro ama poi min muto mai theibok tiro atia engting nge ka hriat lo theyang an soi luai lom ma se man lai thilani to a kalo hreng to hle nem Aksionov chuan sumdong thattu chu tunge ni an soi khem ye lo mo a han til e khama makar semyanis chuan nui huk chung hian ai pa chemte am mu na pa chu ani don lom ni tune mo chu ta chuan alo da ru po ni theyanga ilu kham hnuai ipa imu hilain engtin nge mi in chemte an da theyang I hak nge don sia a han tilia athu soi tong chuan he pa nge hi tual thattu chu ani ti an khethiam tamaya athowa muang changin Aksionov chu kal santa chu mi zan chuan Aksionov chu amu hil mi lo ni a hlim lo em maya amit tha thil tam tak lo langa bazar puya akal san ma anupui melte a mel dang te anui mel le tong mel te chu muwa a fa te mel muwa pakhat chuan ko fual ha pakhat chuan anun hute neya ama milim thei tak ni thrin kha a hanin mule boka khwalbu ka achulna hullia pa athulai an ron man dan te ngai sakal ho to lo dan te nen lam chuan a muwa ama ngei mai hui fuala an vuak lai te mi nan thliau thup lai te de thiam lo an chan tir lai te kumsom ni prok lung ina atan lai te chu amu chho te uar meya alo tar ma tak dan te thlengin ain ngai tu na chuan ati chhanhe khop maya mani in ti hlum adu pha tre pani Aksionov chuan heng zong hi kha mi sula wang vek kha ni atia athin rem lu tuka makara chunga phubalak chu thi pha ve don poni se achak te et maya zan khuwa ina tong trai tut luta ma se aril ko dam thei si lo chun enga chuan makau semionits bulakal emo a men huemo po adu talo chutiang chuan ka ni chu liam tamaya zana mu thei si lova engtiom turnge ti a kha thei lo hial to zan khat chu mitang te tluwa akal ko lain tang te omna chuar hnuai pakhat atang chuan lei hi aron pong chho dat hian a khria enge ti khriat tumin han ena makar semionits chu chuar hnuai lei vunga tang chuan aron chuak lol maya Aksionov aron muthut mai chu a hlau thong khep maya Aksionov chuan en lova kalsan mai tuma ma se makar chuan abana vuanin aron bia bang hnuaya leia vera avung chu phekhok chunga thunin chuna na thok tura an hoi chua piangin leivung chu apai thrin tia khida engma soilola nangpo I chuak ve don adom I sei chuan khri khwali min vo khepanga min volum mayang ma se chu mi ma chuan ka thatang che atita Aksionov chuan a mel ma pa chu a ena thinre mina khur hlaka aban chu thing tha tlan chu po ka du love min tha po tul hek lo ma na min tha tolom ka ti tur le ti lo tur chu pathian chawin min soi sak thayang atia atu ka na thok tu ka tang te an khal chuan tang veng tu zinga pakhat tu ema chuan le thar lam phei kho ka tangin abun chuak thrin ti amu chuak tat maya tanin chun dap chiama lever chun mu chuak ta governor lo kala tunge le chu ver tin tang te chun zot veka tu mak fia in ti dom lova a khria te la chuan makar semionits chuan hek du lova an hek chuan an volum hial mai thei sia nakira chuan an zinga mi diknia an khriat Aksionov lam chu an ron hoya nang hi mi dik tak inia
pathian hmingin ka zot ache tunge le hilai antita Macau semianis chuan sun hnu nei lo ang mai hian governor chu ena Aksionov chu en po en lo Aksionov muile kut chu akhur hlak hlaka rei tak chung chu atong chuak theilowa aklong chuan inga nge kanun na ti chevek tu chu ko humang min tor tir man hi mu ve ang miang ka soi chuan hui hualin an vo khepanga athi hial mai theya tin kalawing diklo ve thei boka a eng po ni se enge ka tan hlok no omang enge ka tan hlok no omang atia governor chuan ole puwa thudik tak han soi te le tunge bang hnuai hi vek le a han ti le a Aksionov chuan Macau semionis chu amel zuka ka soi theilo ka pu soi hi pathian du dan ani lo tlat idu duin min tiro ikuta om ka ni lom atita governor chuan soi turin an nor chiam na Aksionov chuan a soi du miau silawa an thu chu atop ta ni chu mizana Aksionov mu chu aching dir towa tuemo hi khumbula chuan a lo kala thim jing tang chuan han thleka Macau kha lo nia Aksionov chuan kala ka tang hian engdang nge moilo du cheule enga tingi local atia Macau semionis chu angoi ranga Aksionov chu thu chuaka engei du kalbo chu tilo chu veng tu ka awdon ania atia Macau semionis chu Aksionov bula chu na kon kun hiama zoite hian Ivan Dimitrich min ngai damro atia engwangin Aksionov chu na hantilia sumdong pa that tu le ipung ko ka chemte thukung tu kha ke ma ka nia nang po kha tha ngal chika tuma ma se pon lama thom ka khriat ta ka wangin tukvera hang ka chuak ta ni atita Aksionov chuan soitu ka khelova angoi kan khongota Macau semionis chu khum ko ma tong chuan atol tha chuat le ya athing thia Ivan Dimitrich min ngai da mangche pathian hmangai na wang chu win min ngai da mangche sumdong that tu kha ke ma ka ni ti ka puanga nga ti chuan nang an chua zalen tuang chenga ina I hot heidon ni atia Aksionov chuan soimai chu ol samviawa ma se heng kum som ni prokhi nangma wangin kalo tuak liam to sin khunge ka kal to chuanang kanu puya thi towa ka fa te min thei hil vek towa kalna tung ka nei to hlinem atia ain sut khaya Aksionov in sut ri khia chuan ani po chu atap ve ta hlop hlopa chuta pathian chu nangai da mangche nang ai na le zain ka sual jok po ni mai thei sin atia chu acham chua vele chuan athin lung pik chu akiang hok maya a in lam ngai na po chu bo ngala tanin chua san chak na ranga nei to lova a hun top lo thlen hun chu anga hlel le to so kani Aksionov khan khatiang tak khan thla ma se Macau semionis chu ain puang tha thawa athil ti sual chu puang fai kela ma se tanin atanga chu tura apindan an sulu chuan Aksionov chu alo thifel der to ni ole thon thung ai dam tak tak mai ngai thak idu zel chuan lo chang zel la kan lo ti chuak zel donia tonatan chuan in zawa in mang thani man nom la vek photu le kaming chu Michael ania kumsom pariat kani tuna hian ka bial nu nen kanin video call nuwa buena awm dan ka seidon ani ka bial nu a street nen chuan kanom na mun ain ang lova high school thleng kan omduna ma se college chu kan kalna ain ang talawani ma se kan om khan wang maya in than chu kan du lova kanin mangai em wang ania hetiang lama hi chuan boina hi awm pele thwina ma se ke ni chu kanin ringtonin boina kan tok ve ngai lem lo Skype kal tlangin kanin peranga kan thilti engkim kan soidon thwin omdu nang mai kan nia kan om nain ang lo chu hoi om viau ma se kan om thiam ve viau to ni ni khat chu college atonga ka ho chu a street ka belea angai te in alo pika lim takin kan ni dona ma se chu ti lai chuan alungai hel ka mu chuan kanui chu ati top chiang kher mai hei I thwa mo ka tia eng ma ni lo lungai du su kan professor dam lawa physics class an cancela tia ina kom cha cha kaning to lu tuka kan class tron le hun tu ka khobok sirawa atileya min hil ma to che lom ka tia apoi mo bak chong lawa nang angi hun man dan ti min zot leya ti zon tu hote te chu kan soi tok maya ti tu nei lo la ya athil ti tu te chu ka khila a phone lo ya Michael call hi ka la ka ngai
ngay cái nào cái call lại mình xem mình tia thì chuan call chu ai disconnect hun ka nga ka ma se top theilawa street khan ani lo zok alo met pala ni nge yang a call chu a off multi line alo off lo ni laptop chu a sira ada ma se enge thil thling chu kala mu thei thawa karal mu chu a install na sa hle maya ka disconnect du me ngem o ka tia ma se call lo kala ti wangin tunge biak ti chu ka khedua ti chuanin ka ngai thain ke na nga a lim mel khop maya ka ngai tu na chu kal thui man khop maya disconnect ka tum lai tak chuan ka thil khriat chuan min ti tiang le talo ni extra chuan o ka ngai to tuk chia tin phone mi chu abeta nga tinge kai nei lo kal mai lo ka foi du tuka belpa min tu boi tu poka nei lawa ati deya makka ti khop maya belpa chungchanga thil soidan kha min kop ang mai ni hian ka khria ma se ama ha ka ring hle ni ti chu ke ma le ke ma ha ka in khil non le ka disconnect du khirawa ama betu chu ka khria chen du wang ani ti chuan extra chu a in chei vela asam le mai te chu a chei vela laptop chu melpo agon mel lawa minute lem nu chuan room chu chu asana lekin deuh chuan mei se pakhat nen hian an kon rul le a chuta ke chuan o a thian te nen an in be mai ni hi a tu lawa ka khal ko lo ti ha mai ni hi mala ti in ka tha chu amuang le ta dewa a thian chuan hei ka ngai lu tuk chia a rei to hle mai atia a street chuan nia rei to tak ani ati ve hal boka khuma chuan a pota a thian nu chuan ka khal ko ai om chaw chaw thina ati lia anin chan dan vel chu makka ti le de uleka a street chu zalo le na was tak hian anuya bial pai nei ngai ni chu ti chuan min thei hil mai anga tia ma se du lo tai la ti na chang le a an nei de zela an ma ni ti boi tu ga han au mai chu ka du khop maya ma se eng ma ti thei ka nei box si lawa a thian nu chuan a kis sa thut maya a street chuan makati ve hle maya ma se alo nak lem si lo ka then lung chu an ta khop mai minute lem galta khan kanin bezo che khania tuna tiang thil hi thleng le sia a street chuan nam suna boina he thil hi adik lo bial pa ka nei atita ma se khodon chong thei nem tin chunu chuna soya chu thil thleng chu ke ma ngai po chuan oi hang ka ti khop mai a street chuan ma se ka mangai lom tin changa chuta ani chuan tuna po khan engtin mai om lo ti seisu i bial pa mangai ti ni soya ma se chu chu ani bek lo ani na taka chuan i bial pa mangai ni rawin i bial pa ne nin ngai zong lak lo mai nei ti na soi le a engwang nge boina chuan kha thil kha soi thil khriom tak chu engma ti thei ka nei si lo ha ni a street chuan karan dan chuan i soi dikin ka khria kanin ka hi siam thata ngai ni do soi me ro chuanin om khan hi khriom ka tia chu wang chuan kain lei chin ni hi ti pa ngai do chu ngai ni ti ta boina chuan a street chu anuya thil ho tak taka soi puya a chuak ta ni call chu ka disconnect ka ni thum lai ni towa a street chuan min la phone lova ka call ala du ta bok lova ka ba mu thei bok si do hintin nge ma ga la kan ka thiam lo khop mai eng pon ni se ngai thato zong zong te tun lai kho vela chuan thila changkang towa ol sam tak tak im biak po zung zung te ni the wang hian ka nom lo du tan chuan ka nom lo na to he tam to em maya chung ka ga chuan mi ron om dik tak tong thei turin thlir to zong zong te du sakna ka hlan tak chu ni